tunchuma chuan Britney gargol chunga tol thana thleng chanchin kan ngai thlau dona Britney hi Susan Gargol le Everett Helbam te fanu niin unau nu Courtney Kristen le Victoria te aneya manilu zawle inring tok tak chenrol kum nuam ti mi ani mitai male na in pezaw tak me niin kumsom paruk mi lek ani lai chang toin school kalbaka athayang angin pezadora te le restaurant German Concordia Club antia te chuan athok thin boka journalama po business management a degree nei nge yatum bokani soituang khan Britney hian pon lamin fiamna snowboarding le boating te camping te hi nomati thin hleya athom tholei thar a chente bula hanmu vel te hi nomati thin hleya chian ngai na mi le achung te mangaya anbula athe anga hun tamjok man adu thin bokani Britney hian chian nai le ngai na tak pakhat aneya ahming chu Shane Rose Antoine niin hun harsa taklo tok to ania anule pate hi Canada a residential school pakhata luchin niin he school hi no pangti du dana le ngai sakna lama wangin kumsang khajakwa sumko pariat khan khar aloni to ani he school hian no pangte chu anchung te laka changin la changin Christian boarding school a anda a Canadian culture zirtir antum berani hetiang school a hian no pang noi khat singa ve lai chu anlo zirtir to a inti du dana le in ngai sakna lam thil atam ema wangin soidan chen khata chuan no pang sang thum zani achanga no pang sang thum chunga thina thleng chu he school ne na in kai noi ni hin an soya heng thil thleng chin te hi school hian thup tumin a beina sa hle bokani he school lu to no pang te chuan an taksa ngai sakna nu ma le ri ru lam thlenga har satna anei deuh vek ni hin an soi bokani Britney Chanu Sheyani nu le papo anno panlaya he school environment chalo takachanga lo seilen anni awangin ruihlaw ngol te chu anvei chawa anfanu Sheyan po chu kumni melek ani changin foster care nu chamchomna chuan kumsom pariat ani thlengin da ania nu chamchomna omchung hian mipat mei chetna lam hoya khoi khemle ti du da na foi tam takatoka achunga thil du omlo tak thleng te hi sha dreng du lavin soi chhuapo adu ngai lawani foster care a omchung hian anu nen anin karpo siam chat atumna sa hleya nima sela anu indam doite alaban san lo wangin adu angin anin kar chu asiam thei chuang lawa anu hian kumsom pangami ani lain aboral santani anu thina chu sheyan chuan atwar thiam lo hleya anu sunna ti zeomnan le inti harnan chian akum tamphain chian tam takara chian chalote tongin ruihlo mette hial alo khoi phata ni anu thinu hian Britney nen po hian intong chawin anin kom chawjanta a henghunla hian shian hian athil ti chalo wangin leiba tam tak anei bokani March ni somni panga kumsang ni som panga zana chuan Britney le shian te chu wan in dun tora chwa tumania an kalma hian Britney chuan Sheyan nena an thalak dun chu a Facebook account a chuan posin he thalak Britney in a post no hian twal thana chu a thleng ta ni police te chuan 911 achanga call dongin Valley Road anti Shedar Villa bula chuan me chetlerol ruang chhar ani thule a taksa te chu nuna nei to lo ti sha taka avo vek to thu an ron reporta herwang mu ani hian phekhok abun lawa zangthala mu ani ya reilote a chuan police te chu thleng phei ngalin twal thana ani ti an she thei ngalani March ni somni panga jingdar nga le minute somni le minute somli inkar vela thil thlengani anjing boka he thil thlenga hian police te chuan tunge ani ti te chu an she thei bik lawa akut vela ma chuan arselem pahni le adara sakei bak nei lem te tu nein hei hi tunge ani ti sha theinan thalak te chu kongshen an mu thalak nen chuan an the dar ta ni thalak an the dar nu hian chum kha chu police chuan lighthouse atanga koldongin konga ruangan chhar chu Britney ani thole information anei thu aron soya kolandon hi shean ni hin police ten hena chuan March ni somni panga zana achian nu ne na one in dun tura an chwa thole 33 Street a Manchester bara an kalbaka house party nei tura an kal le thua soya hemi nu hian 8 Street a Colonial Papa chuan jingdarli vela an kal tak thu a soibok a soile dan chuan heta hian Britney chuan mi pa pakhat mel shat lo chu bemasa hin
lighter man adila heta chang hian Britney nen chuan anom dun to lo ni in asoi bokani tin Britney le an chan char thar chuan shean chu kalsanin tarle upa hau omna lighthouse anti mai shaska shewan khothlang lama chuan apate ya tlo tura akal tak thua soya Britney le a champa chu an pahnia inkom zuin hei hi Britney a mo nu nun berna ani thua soi bokani hemizan vek hian shean chuan Britney Facebook wala chuan khongai omle Britney I chanchen engma ka shebok selova dam taka iom ka beise ka phone kha ka mamo ania ka mangai chatiin a post book ni in shean chuan police ten hena chuan a soyani heti la hian shean hi apate bula chuan lomin apate chu phone a pe a khamizana lighthouse a arongkal ngei thole sheyani thu soinem he turin sheyanin police nena a soyang vek chuan police te alo shil ve boka chuta tak chuan police ta chuan sheyan chuan thil thup chen anei ni in an ring ta a khamizana an kalna colonial pub security video le sheyani pate omna lighthouse surveillance video te chu check-in lighthouse pantura an chian dun le Britney champa tharte inkhal chwalai pakhat ma alang lova hei baka hian sheyan le apate chu hemizan hian anin mureng reng lauti te chu an she chhuak ta a investigator te chuan an rin hlelna chu adikti an she ta ni sheyani pate chu thuzot fein athu soi chu surveillance video nen chuan ain ang lauti an soita a chuta tak chuan athu soi dan thlakin sheyanin soitura atia wanga soyani thu a soita ni Britney nen chuan motel room pakhata mi hang pani nen khamizang khan omin kokaina wangin anin hnial buaya hemi hnu hian bolina lutin a chhuak le chu Britney khoma athi ti sha taka alo le treng chu a hmu thu le a ngonga chuan rena hnu ma ti sha tak aum thu te an mi hang ompui pani chuan selaya tin zuin ruang chu senghoi pui turin an nur luya ruang chu an senghoi hnu chuan apate in lighthouse a chuan he thil thleng thu pui tur le achan pui na nge na local ani thu te chu investigator te hnen a chuan sheyani pate chuan a soita ni hemi hnu hian thlangemu chen chu police custody a chuan sheyan chu shen be ni in nu chuina ta na changkai tur le in kai hnoi tur engma soya nei lova police chuan an kol chung chu ramchanga la hin an thayang ang chuan thu han zot fia ve bok ma se engthil ma sha chwa an nei chuang lawani Britney thia changa tharuk nuwa chuan khamizana Britney in Facebook a thalaka post chu sheyan chuan comment in kangai lu tuk che visiting hour chu omse chuan mutur chein inomna khan kalokal ngeyang ni zan kamumanga ka hmu chea minlo tlo wangin ka hlimlu tuka ataka anglu tuk kamit tui atla hialani nangne na kanin ton hi katanma somna aniya khazan kha kanin mu dun top kan nui dun top na turani ti hi karing theilawa hun hlim om tak kan man dun zong zong te kha ka theingel le to ngai lawanga hlim taka kanin mu le hun ngak hlel takin kalau thirang min kal san ta kanu kha minlo bia kang che atak angmain hlim mel takin ka mu chea ka ngain ka mangai lu tuk che hetiang tur hian kala phal theilo che ka thian thlamwang takin cholang che tiin hemi hnu kare lo te a chuan Britney chung te chuan thu che tu hne na changa an thil sha te chu police te hna an shila Britney chung te soidan chuan he witness in bulmaya hian sheyan te chan dun chu jing darli le darnga inkara chuang kalin heti hun lai hian an rui hleya an chan dun chuan in hnial boyin sheyan chuan Britney chu arek ta a aluwa man roin awak thole a chanu chu a har to lo thu asoi nei in asoya witness chuan sheyan chu enzuin kara chuan meichhia soi sakshep hliam tuar ti hriat tak chu a hmu ngei thule kalsan tura ati tak thu te chu asoya hemi hnu hian thu tu le Britney chung te le police chu biain hetiang thil a thlen hnu khan a hlau ema wangin police ne na po report na chang a hriat lo thu asoya ni kumni velaral hnu chuan police te pon investigation la kalpui rengin an thil hmu piang chu an bo zui zela thil pakhat an che chhuak ta a khamizana Britney in Facebook a athalaka posa khan kong shendum Britney rongbula an hmu kha sheyan zokin shengin chu kong shen chu DNA test kalpui ngal ni hin sheyan le Britney te DNA chu hmu anita a mase he kong shen hi sheyan ta poni se Britney khan alo shen vereng chuan an pani DNA alan thei thaw wangin
Sheyan chu tual that tu nge yani ti evidence atan chuan atling tok lova hemi ni rwal hian nu chuina ta na thil changkai tur tak chu ani ngal bokani autopsy result atang chuan Britney thi chan chu medical examiner te chuan re hlumani ti in anti tluta a hemi ni taksia chuan police te chuan Sheyan Khan kong shena Britney chu are hluma wangin a kong shena po chuan an pani DNA po chu a omani anjing ngala ma se hei po hi Sheyan tha nge yani ti proof na alatling zawlawa investigator te chuan Britney car chu enfialein a motor ke ve chu phul car le phaizol vela tlanpui niom tak hian a balin phul le cherte a kaiba ka car chunga chuan Sheyan cell phone po mu ani boka a phone atanga alandan chuan tual thana thlentu kuzinglam darli le chanve vela chuan McDonald wifi a potti sha the ania a phone a hian Britney thalak tam tak le hemizana hian Sheyanin kong shendum a sheng ti chianna thalak tam tak a omboka hengan thil thui chwa zong zong le thuche tuina a soye changte chuan second degree murder charge or tirin manani tani police ta soidan chuan manani nu po hian a chian nu Britney a that nge yani ti puang du chuang lovin rei tak chung chu engma soilovin police te lu ati hai hleya Britney thina chuan ain nam hnoi ti a chiang hle boxia voi kha chu Sheyan chuan Khamizan Khan drugs marijuana le zu tele house party aneya wangin a thalai engma a hriat lo thu asoya house party changa an ho nu hian engwak ma a hriat to lo thu le McDonald parking lota chuan Britney chu chan le wang omlova alaka a thinrim ba ka a phone alak sak thu asoi boka hemi nu hian thil thleng a hriat zui to lo thu asoi bokani Sheyani defense lam chuan inti du dana le mi patmei chhetna lam hoi zonga khoi khemle chunga lo changlian ani na hian har sana tam tak asiama chungte wang chuan rui hlo a khoi pha henga rui hlo khoi te hian memory gaps shatna hlo a siam ta a chanu Britney chunga a thil ti po hi henga wang hian a she to lawani ti in an soya police te point drugs intoxication awanga hengte hi thlengani ti hi pompuin Sheyan chu tumreng wanga tual thata ne lauti chu pomsakin athu boy or chu an hli saka a chanu thina chuan mo phurna chu lange ma se akut nge ya atha lai engma a hriat lo thu chu ala chan chan reng boka second degree murder charge an hli sakna chan chu Khamizana anin hau thinrim thut le tumlok le tha tum nge ya tina ani lo wangni ya alana wangle prosecution lamin Britney tha atum nge ti fin fiana an mu lo wangani ya chungte wang chuan a chanu tual thina chuan Sheyan chu kumsari chung lungin tang tura achung thu relani ya ai torni chuan shemna chu anep zok theinan a theitop a chwa tur thu a soibokani he kheisa hian ngai tuana ti thui tu chu ngatinge kumni chung zet investigator te do shilin Khamizana an hun mandan mi lo kha investigator te a shilani ya chu mai baka ama pate nge chu do soi turin atia khangte khan Britney laka athil ti kha ashenge ya thupatum ti ashat mai baka do ta soilo chuan har satna atok dona he thil hi min thupui tu tur kamamo ani ti te kha ashat veka wangin thil shemya lo ani lo zia ashat thei bokani Sheyan chuan athil ti chu rap thlaka ti yin chu thil chu atak ni lovin thleng lo se ati thua soya Sheyan chuan ai ngai dam thei to lo tur zia te engthil main a chanu chu a kau kir sak thei to lo tur zia te soin ain thiam lo thu a soi ve lawma a lawyer chuan heti hian soin athil ti wangin ain thiam lovin ain cher tak zeta Britney chu a chan chaberani ya omve to lo ma se Sheyan chuan athil ti wangin adam chungin she ti takin anuna mang to donani atini Britney chungte lam chuan statement ron nei vein Britney nu ran chuan Britney boral ma khan an pani in lai china a nge chaudon mek thule Sheyan chu Britney chianani ya Britney pon aring emema engwangin nge kha thila thlennu khan a chianu chu damdoina emo 911 te a kol mai lo engwangin nge konga khan thitura akal santi te chu azot ve boka Rorel tu chuan Sheyan chu lungina po a har sana to tele adam lo na te chu enkol ani tur thu soin Sheyan ne na chuan Miss Antoine custody chung hian ithil tonte theingila nunbul thar chan chatur chuan hunin adu rein ithil ti hian avolet nge yang chenga
ma se I chanu wang hian mi thataka I chuak ngei turani tu chu alaka I batani tihin a thla ni tun thleng hian engwangin nge sheyan khan Britney a tha ti hria thiam a har hleya Britney chungte tan po hetia an fanu twal thina a chan le awang shelawa hun man hi a har sadon hlein arin omani sheyan le anu le pa te po an hun lo ton to wangin an lainat omin an khongai thla hleya amai ro chu har sana tam tak tok po lo ni se an thil ti man chu an twar ngei turani ya mi tu po hian har satna kan tok chawa chung chu kemani beile turle kan swal chhuwa turani ya poi khoi tu te an hun kal towa har satna an to te wanga tol thatu shemna ti nep hi hria thiam a har deuh thin chu ani kumsari chau chu a tlem lo deuh lo mo le kumsang hi som pasaria khan tanina khunga ni ya sang hi som ni pali hian a chhuak le don der mai ani ya tol thatu jela changa a chhuwa nuwa poidang a khoi le na chan pakhat hi chu a phu tok shemna a hmulo wangle ngai na thiamna awm chen wang ani pakhat ome ngai thatu ten he kheisa hian tumreng wang ani kan ring nge a soyang hian in hau boina awma wanga tumlo taka tol that ani ta zokang comment section lama in ngai dan in lo soi ve don ania